Hello Pakhuangte family in lo dam tlang em? Vawinia chuan Saisu hi saum tel loin var sarin tui takin kan bai dawn a ni. Cooker ah hian kan silfai hnuah hian vawihnih kan phit tir dawn a ni. Vawihnih phit hunah khan kan off ang tui hi liter chanve kan lei ang. Kan chhuan hmin hnuah hian bel ah emaw a cooker ah pawh hian a hman theih a. Kan ruak anga a tui te nen vek khan hmarcha hring hi pum nga atanga pum sawm a thak dan kan duh tawk ang vel kan pawlh anga chi fian te khat emaw kan al duh dan tawk chuan ajinomoto sih khat leh Lengser hi a sirah tel hian ti hian ka dah deuh tawp anga chuan purun var hi pum nga atanga pum sarih bawr vel leh sawhthing inches khat den sawm emaw nawr sawmin kan pawlh ang. Chuan thukah mei sang berah kan va chhuang anga kan chawk pah zel bawk anga minute nga kan so tir bawrh bawrh anga chuan mei kan off anga chuan kan suak chhuak tawh mai dawn a ni. Tihian kan saisu bai chu a duk lo anga a var sar dawn a ni. Amah hi a rimtui em em a purun var rim te hmarcha Hring rim, lengser rim te khan a rim ringawt atang chuan satel si lo khan sa kan siam a maw tih mai tur angin a rawn nam a ni. Vawiin ni tan chuan lo tawk leh phawt se, bye bye vek ule.